competition AMAH Ziaktu Black Rose KHA andar thlanga chuan uluk zatin ka inthlek kwal vela kasam chulmam thak pa chuan lalhlim fighting ka hanti le ringota kahming chu lalhlim omi ani a ka chungte le chante chuan emo te min ti mai thin kumsom hni na ka hmang meka ka sang lem lo fit nga le inches thum ka tling tok ka ka mai hi abial ve kek maya te hi chu amel tha ti amin fak der tu pu an ve nok unaw hi pali ni in meche pathum le me pa pakhat kan ni a kan upa berle adot tu te hi mechia ni in na thokin phaila ma an oma ka u cha hi kan unaw me pa chhuna niya ani hi chu college lakalin a final year ve to nge ke hi kan unaw zinga no pang ber ka ni a aizola hian kumnga ka ni atangin kapa na wangin kan chung kwa in kan pema kapa te khwa takhi chu mizoram chimlama omin aizola changa darkar nga vel kalani a thingtlang kholian vaklo ni ma se khuthleng le akhwa chu anwam hle thung aizola kan in ben belta ka tang hian kan tlo kha the hle a kapa na wangle ka unaw te phaila ba na thoka an wang te po hi anyang kumhni vel chu kan zin le to mya lo voina chang hian aizola college thave tak pakhata college ka kalchan vedona ka phur buk ka unen college khatamin kaltir chu atum ve na in tuna kalu na tur hi keile ka chhanu judi nen kan lu chak na ani wangin ka chungte ponin phalsak ve mai buka te thaingai do nem in hnoi lampan na kailon ka ra chuan ka pana lauti a ngai lewe judi nen kan kalral do na ka lauti mai a pona ka chhwarwal chuan judi chu ka kol ngala alo thlen chep to thu soin kol po chu kan te topa hunrei lote nuwa kan in bul chu alo thleng ngal thwaya kan in hian kongpuya hnai zo ka wangin kan in hi in nga nan zo kan hmanga kan in atangin kongpuya taxi kan chang mai thin don ani judi in min hu cha chu phur hiam to veu lo mo ti pa in min han nek sala phur ve tho ka jam deu don mole ka han ti le a ka chanu chuan chang tu pa nian in mu thereng to sia anwam don mo a han ti le a ma se ka pe lo lok third wheel deu renga ngai don box sia a ti le doaya third wheel reng nang le ba ka first sem jak ani dona midang mit ti khamzonga kha chu achi vak lawang ka lo ti a ni ve tho mai ma se ke ma hi ka lo phur to jok ti pa in ka ban chu alo ko a kong puya chuan taxi chu kan lo changa re lo te ya kan chang chhuaka college po kan thleng har lo judi nen kan subject lak turain an vek dona wangin kan class nei dan tur po ain ang veka ati zia phian mai judi nen hian te to mayang aizol kan in sona changa in kom to kan ni a kan pani hian kan in zui deuh chuta achia tha ka thlen ngam na kha ani ve a katan chuan a hlu tak zet fiam tho hian paselatan unaw hi nei la in khata kan mau dun velanga kan han ti ngei zela kan thovengin eng hel hi kan nei vak lem lo ke ang lo takin ani chu a hleitling fe zo ka a piana nalin le kha thiam buk te so chang tu pa ka bana min khok jok pa hian ati a ka hmalam chu ke en ve vat kan hmalam thui vak lawa chuan James mel thachanga ka belpa ngei mai chu ka va muta ka lai lu tuk chu ka biang te chu asanghal pup mai kan kal hnai zela James ali a chan te hawanyang ama le tlangwal dang pathum te chu an local hnai ve zel buka an sang thanil nel hlom buka student dang te chuan an en du hlom viau mai kan zon an lo thlen chuan a chan te chu an lo nui deuh tet ta hai he chu a chang tu no ni chang mai a chan te zinga thoven hmel ze chuan a lo ti a min ti lai der lo in che baila tu na min lo betu tho khana ti le a ke ni po chuan kan kut chu kan lo phar chuak ve ngala hai ke hiro ta kanya thoveng deuh pa khana lo ti a omi he ka chanu judi ti pa in ka chibaya soma ti pa in an chan padang nil mel deuh mai hian min lo chibai pa chuan lo ti veli a an nil ka ti kher mai look ma se he pui chu akutalo da chuak ve nge ya ma se min nge ameng rum ve shim ti po sha ta har hle mai omi
ti pa ka han chi bai chu rina alo ti nguta anui bok si lo ka nui ngam cha si lo chu kan in mel kur ringota ka ma atlangwal chu asan mai ba ka asam dum hlap le mit meng fia le rum lam lek lek te chuan atinel om lo le zwal a mai tlanga dikin engkemero a inwa fu nge cher cher khop mai James chu kabula local thain kan department in angdon bok si lawa in class nei zo a college campus a kanin mu mai don nia alotia lai tak chung chuan oli ti in kalo changa ka chanu nen chuan kan class nei na tur lam kan pana James te chan ho po chuan kan classroom bul thleng chumin lo thla ve nge nge James hi high school kan kal chan tira changa kalo ve le du ruk ve chin kha ni a ama hi asanga a mel tha a lekha athiama an hausa in school a chuan alak berang ti turani high school student kani lain ani chu higher ni to a school ground na tui field tura akal hi corridor atang jodi hian min chan pui ngat ngat zel ama aunan hian James tilawin Prince Charming ti in kan soi mai zela ma se chu keile jodi big chau sha tura ka pho ani jodi u uma puyali James ate hi anin kom china wangin jodi te ina hian uma puyali an chan tangte nen game san lo khel ho china an ina ka kalapyangin jodi hian min lo shila an ina chuan kawaliang ve nge zel jodi nen hian kan oror le kan thom te hi alo ring ve chin si a eng tin tin emo uma puyan kan chan dun ti ti lai chu lo sha a James chu aruka ka start ti alo she chhuaka min tir pha nan hian a mangja le ngal an ina kalin changa uma puya ruma game san khel ho lai alo ni chuan uma puya hian jodi nen juice le noodles te min pek tir china atir kan hnel ve chuan James ka start ti hi soi chwa min vo china ma se ke chuan min tir dan hi nuam ka ti dei zu e tur kan pek chang te hian min lo nui suk zela anui moi thei em mai le ngal ke chu uma puya khan min tir lawang ti ka lo hlau jok thin chutia in muzing tan na chu James anen pu khan kan lo in nel ve ta deuh tel tiala khati lai nuam ka ti thin zia kha o chu mai po ni lawin uma puya bula mel tha min ti thu lo soya min lo shu ve ringot po kha ka lom to nen uma puyan i number min dilania o ka pedo nem ati lai phe kha chuan ka hlim le tuk kha ka zuang tor lo chau chuta chang chuan WhatsApp a kanin betena ka lo ve ruk ve to na zong nen kan in byak na chu a to pangti hlau thei tak ka ni class 11 kan exam zo chol lain James chuan min bema ka yes chang hle re tak chung ka lo ve ruk chin min du ve puwa karin ngam ngai lo ne na chutia kan han en ngai zong tamai chu anom dan hi a shom lo reng ke class 12 board exam tur ka ni a ani college akal buka in ngai zong reng si khan kan om don ngai lo ti theyang phone in byak le judi ti ina kanin mo zeu kha ani maya tuna college khata kan han luta du huna kanin mu ve thei to dona chu chuan college kalmin ti phurle zwal lo theilo class a chuan student ho pu an lo om cheu tu hayara kan classmate te pu an om ve no ala anwam don phian mai bana chuan Jameson college campus a min lo nga ka college chu engi angin ti anwam do nem abul kan va thlen chuan lo ti a nuam don khop mai kan lo ti ve mai bok judi i u eng te ka mo lo ho don December vela de yang ti in judi chuan lo changa uma puya hi Guwahati lama college jom dei wangin lo ho kha thin viawa James chuan min thla chu achak ve reng te ka sha ma se ka chan no hi ni ma sabera changa ho san ngot chu ka du bik lo James apu ka shil lok veka min lo she thiam khop mai local route existent thleng ka lo thlang cheu a han ti a kan pathum chuan kan in zui nak a kunga kan kal lai chuan judi belpa te hi nei veru a ti deuh top maya judi chuan eng a han ti tuara ke ka lo nui hok thung itimak ve mo belpa te chu du hun a nei thei bik lo a han ti a nang te hi pe cha te hi lo du zo ka lo ni lo mo omi hi ven thada ngai don ta rew mai James chuan wang deuh hian a han ti a ka chani la chuan ka bana kwa chat pa hian mai thei sin mit ko san khum ak pa ina ti a tu ma in sum rei thei kan om lo rimeu hian kan nui chuak hluma konga chuan kan ti te chho bor bok
zana rin ang ngein James chu alo lenga thingpui ka siam lai chuan thot khomna pin dan lama kan nu le patin nen chuan an lo ti a tun hnai college ka chan don vela chang khan kan in alo leng ve ta zeu zewa kan nu le patin nen pu an in nil viau tu kan in a hian ke le ka u chia mi pa uma male kan nu le pa te kan chinga ka uma ma hi chu aruma hian in khung deuh chuta a chong tam si lawa James a lo kalpon lo biak lum la matum ngai chuang lo ka chung te chuan dar som rik don vela an ruma mo turin min lu sana James chuan college khata kan kal to boka ka dwa thei via wangche ka beng bula lo ti sarsara ke chu ka lo lai le em ringot to ka soi tur shewak lo chuan en ti kong zong in mo ka han ti a en ke ma ani mai ati phei chu ka lai lu tu ka tuiral thei lang chuan ka tuiral pha dei tu ang muli mel thasi zei bok si na nuam thei e dar som pakhat rik do na chuan ho arota pona chuan thla turin ka vazui chuak ve ngala a bike bul kan thlen chuan good night kiss ti pa in min lo fo bleri a ka thiam ang to ka han chang ve chu a ron war sawa a hnu dewa chuan kan in thla ve thei ta shama a bike ka tlan chwa thleng chu in ko ta chang chuan ka lo thlir ve renga a tlan liam do na ku ta lo vai zo hnu chuan in chunga ka lo san ve ta class po kar khat kan kal le der tu jinglama chuan Judy nen kan kal rwal mai zela Jameson min shwai chu achak ma se ka Judy in shioma ti ka hlau ti a shat wang hian min nor le do bik cha lawa van nei thak dewin tlailama hi chuan kan veng mi te kan college kal ve thawan om ve nuala wangin Judy chu an rwalin a ho ve china ama zo khian Jameson ne na kan om dun the dan tur hi alo ngei to china ni ber tho chan ni kan class kal chu club om na tur than hi alo ngaya club list ka han en thadiat diata eng vok ma chutia han tuina le thiam em ka nei lo wangin art club chu azia berdo na ka shat wangin ka thlang ve ta topa Judy po chuan art club chu an free berang alo ti ve thawa ming po chu kan classmate submit walin kan submit ve a lunch break a chuan James ade chan hole kan chan don chu kan china thilei turin kan in zui luta kan chin chunga student lo om te chuan min lo en du le khop mai college a po hian James hi chu alak pora ni le chiang alom chutia kan chu fel cha chu ro ta chuan engi indu lo soiru ati a mi pa te chuan angai an lo ti veka Judy chuan rice le soup ati lain chow mein ka lo ti ve thunga ro ta po chu kan ei tur te la turin akal ve khal mai buk thil kan ei mel mel lai chuan James chuan eng club angi inin jalu ati a art club Judy ina ti cha chu ro ta chuan awa thadon ve rina hi art club leader alom alo ti heu mai makan tilu tuk chu ka chanu nen kan lowin ena tak tak mu avan mak keipon makka ti ve chia rina mel rum lu tuk le limzia chuin me lo bik riau hian ka sia a chutia Judy chong lai chuan ka va ena rina po chu athil ei lai chol meu hian alo hoi chuak ve a alo kai ve suk mai he biang su mala nei zui muli voi khata nui lai ka mu na rata chuan kan rina himo abun te mayanya samwang tlan par lai po siam thiam a han ti le chu siamin lrem rat iti hauzo vekalum ti pa in rata luwa chuan akuk deu foka rata chuan atwai vungvong mai kan vai chuan kan nui ta veka rata po alu toy vut pa chuan anui ring berbera atanga class zo nuwa chuan Judy nen art club big mantur classroom lam chu kan pana classroom kan lu cha churin ai dei in students an lo tam phiana chung housing a chuan rin lok ang nge in rin a chu alo om ve awahan in me lo tak a mel le pian zong nin hi chuan NCC ati atel du mel dei zok sia ka chanu chuan alo ti ve che a ke pon chu ka ngai ve dan ani sek deuh hian alo sof ru phian anyang ka ti fiam thu chu ka chanu ne lo zangang mai zoi te in kan nui du na klapa chuan ke ni first semester le kan senior tamwak lo kan ni du mela klapa tel tur hi kan lut kim tu ang ti a rina chu loading chuakin introduction lo neya ke hi lilrin mana 5th semester science department kania art club a hian leader ni lai mek kania kan club hi member kan tama wangin kan strict don lo ani lawa chu wangin serious lo tur kha chu club a thlak theila hian inril ruin lo siam fil don nya ati thum dut duta
ama anel omlo to nen anel omlo le zwal Judy nen chuan kan in mela ka van pe lo e ti mel hian kan mel ve a midang ka han en kwal chuan rina thu soi chu an lo pompui mel hlom khop mai rinan thu a soi zo hnu chuan amal te in introduction chu min nei tir vi a ka hon lo thleng ta ka thutna atang chuan ka ding chhuaka ka ming chu lel hlim omi first semester science department ka ti chia chu min lo en chi khlom viawin ka sha abik takin kan senior meichia in ma se engatan vak ma ka ngai lem lo introduction kan nei zo vek hnu chuan art class kan nei huna kan man ro ken turvel soin class chu an dismissa kan thutna atanga kan thau cha chu hayara kan senior chen hi lo kalin Judy ne na kan omna lampan pa chuan men lo nui vurvura e club khata kan lo renga ati deuh zungzunga nya ka ti ba deuh nuai a chan po keima min en deuh tlat sia min van sha to lo hmel ve keima Samuela EU member mi ve thau kha alo ti chuan ka hre chhuak ta kwar mai EU member a hian hayara khan ka tel ve thina ka mu ve thin ta ke ka sha chelum ka ti chu anui deuh varvara a that chu ti pa in ka number min dila lo phal lo top chu ati chi big box si lawa number chu kan han in shil le ri chu ti lai chuan rina classroom kong khar nge nga ding nen chuan chik hian kan in mel fu a Samuela ka number ka shil lai ani si a ngai lo lama alo nga yang ti ka hlau a chan pa bula a shilang o ka ti ril ruk lai chuan classroom hi ka lockdown min la en rang pa chuan a lo ti a class a chuan kan pathum cha chu kan lo om to classroom atang chuan kan chuak ve ngala hun po akal ve zela James anen chuan kantina lunch te kan ei china achangin tlaya emo zana emo alo leng mai thin alo len man lo chang hian kan in text emo phone na changin kan in be mai thina kan in kara tha in ni tin hian ka du tul mai college lama chuan alak hle a junior le senior student atangin betuanga thin khop maya kan chin kalti hi kan kal don ti an shat ve reng po hian thilpe kan lo pile thozel ama khik chu ka ti thin me pa hian belnu anei ti an shereng chung po in a private lo bia ke mo a me cheril ru tur ngai to alo taka lo chhayan ching thin hi ril rozau tak chu put katum thina ma se ma hi ka tu ve ema ka thik na ka lo ti lang ve deuh thin ma se James hi chuan min nui san mai zel kepo college content atangin khoya change ka number an nei ka shelo WhatsApp min lo benul nol hian omle thina ka reply ngai lo thung James hian ka phone khoya chinga a mu hian adu dan na lo ti a achang chuan message jong hi alo clear top zel kepo min check tir ve chin thawa ma se amana reply lo chuan engtin ma ka ti sangai lo karin tok za hi sha se ka du ani chol ni zan in khom bana James chuan a chan par birthday party na a ama kalpui turin min lo shwaya tuma ka chung te phalna alaksa awangin in khom bana chuan ka in thaka James po alo thleng har lo James te hi chung ko pa ngai takan ni ka ti to kha ama po hi anung changa that wang te po anyang ka chung te hian an ringam ve in ka sha ka pa chuan puitling in ni to a in ta na thale thalo mi mu anung chang moi lo thlar sang ralin ni vek to a chu wangin kan mu phak lo na mun ein huna po pathian chuan a mureng chu ti sha in zalen na kan bek chu mangswal su ang chu ti in kan chung in khom na a asoi thina chu wangin keipon kapa thu min shil thin ang nge chuan khoi hmuna po omila an rin ngama om ka du khwa aluma wangin top war pian tilang ve thei deuh le jeans pol scandal ka bun le topa ka sambuang seilam lek chu a mor ka herker bok James chu alo thlen chuan mu anwam le pe khop mai ani chuan kamis pol ha in abana thlepa abeton chungber chu a phela pants duma ha a ankle boot duma bun le topa ama asangin a piana nal buka ala mel thatel kher le ngal a fu ve thlotani bai ka lokenga anunga chuangin kan in khal chuaka atlan chak deuh buka thli chu a thovok mai anunga chuan ka vako a ani po chuan akut pakhata bai khal reng chungin ama ka kwa na chu alo wana anui ve sukin ka sha kan venga tanga hladeu kan tlan hnu chuan a chan pa te in chu kan thlenga
a chan pa te in kot kan thlen chuan a ming chu lo ma o a lo ti a ka lo ti ve mai buk a chan pa te in chu a lian tha khop maya in chu chhong thum ni in compound po an nei zau thalu tu in chung kan lu churin ai nan lo tama kan college kan senior chen khat ka munal mai ruatali somate po kel khata an lo lam na samaya biak bai chi lo khopi nan lam na sa lom le in chunga chuan kan kal zela mi pa pakhat sang ve tak mai hi kan to ka asam chu a hring eng lam hi ania korle ke kortlon duma ha a phei khok lok deuh bunin sport glass dum hi awa buka karil ru te te chuan zan zana adum wa chu a mu thei do ne moni ka tiril ru neu neu chu sam hringa chu kan bul lo thlen chuan James chuan happy birthday buddy alo ti a chan pa po chu a khivur vur mai James bok chuan hei hi omi hei hi ka chan pa loma ti in kalama lo thlen zuka ka kut chu la kangin happy birthday loma zang khai tak chuan ka ti a ani po chuan ka kut chu alo van ve maya a glass wa lai chu a kut zung lai manga kwai thla zeu hian a hnar ngola chuan a ti tanga an music player ring thabok si loma chuan ring leng long hian buya in no chu a mel thaden a ti takhut mai munle muna a soi ring mai si a kan bulami te po chuan lo hoi thap KHA ani mai ti in James chuan wang deuh hian lo changa kalama lo thlezuk in min nei suka ka lai lu tuk chu ka sen tran tranin ka ring James chuan a chan pa chu rei lo te bia in a chan pa chu kan kal sana a phok ve chi hi ania ma se a felania nui deuh pa in a ti a ani nge kha nui let pa chuan ka lo ti ve buk ei tur le in tur chi sang sang khi do kana chuan an lo chhop chewa James chuan ei tur dana bula chuan min kalpuin ei tur le juice vel chu min lak saka James chuan beer chu lo kangin pui ti em alo ti a in tam lo la ka ti ve mai yes boss a ti ve ngal zat in chung lama chuan kan ei tur lak te nen chuan kan chawa in chunga chuan mi an lo tam vak lo kan phei zela in chunga chuan thut pin dan zau deuh hi lo oma thut pin dan ba ka balcony zau ta ka lo om boka ma se light te tak te ti an da awangin balcony a om te po kanin mu thei chang chang in lo om to renga ni mo James chuan ati pheya kan mi pan te chu an lo lang chang tial tiala an lam kan nei to veu no chuan rinali kan senior pakhat chu an lo thuduna rina bulami chu lo thau chhuakin sangte kanya ti in min lo chibaya ni don tak sangte i education department ami kan college miss ni thin kan class mi pahawin a mel that jali chat lo zian soina sa thei deuh kha ama hi ani chiang mai anaya han thut chan phei chuan an lo sui ailet khan a mel thazok dai a pian po chu anal ema mei chia ma ni ila a chelo ka ti omi kanya ti ve in a kut chu khalo wana James a chanu ini angmo lai deuh takhian kalo ti a min dui sang mai lo thuru an epa thutna chu min lo ko mo zung zunga ke ni po chu kan thu thla ve ngala sangte chuan korfal dum asir kak thui ve deuh a pian tilang thei tura tai ta ha a heels sang lu tuk lawa bun buk rina ve thung chuan kamis ban bul dum le smart pen dum ha in akor chu athun lu ta ankle dum a bun buk angei nat om hlon lo ti lawa chuan a mela pa a palian si a in cheya thiam ka ti tak tak ani James le sangte ti kan ngai thla ani deuh bera rina chu akar la ka alo tong ve le zeu zewa kan mit la chu ala in tong thei em le ngal James chuan a chan pa en chungin vakal ve lokila ati a rina po chu a thutna tang chuan alo thau chuak ve ngala kan chan de kan wa zom ve lok o kan rei lawang sangte hi afela lo om don lok ru ka beng bula chuan James na lo ti a uli ka ti ve mai boka an kalta ka chuan soitur tu shilo takani sangte chuan engklapa ngai om alo ti hlol mai art klapa ka ti ba deuh no ya a chan chu ama hi kala nel lutuk lo wangte po anyang abula om hi ka khor riau mai nimo lemza la mi tuyami a alo ti chuan tui em lo an free mail ema ka min ka jak lut ve tu ka lo ti maya ani po anui ve hak mai
rin hi athu tak viau chin lo mo ati le chuan ti ring mai ka ti ngal zata ma se abun ka ti chhun zom le ani miau sia art class lem zia kan en ton tur ama siam samin mu ni kha chuan ka hawin ke en ani kha thiam wanga tel ni lauta chu siam chu soilo siam chan ngai na po kan shelawa ha thlak ti mel takamin en hlom nuwa apple lem siam dana changin min hanzir tir thale top mai ani kha a mel in ang bokina stricta attendance angai pui mo a classroom a ben chen phei chu a khapur klapatan mai chuan a in ti ha pe hi judi nen kan lo te chin khopa midang ho po hian kan ril ru ang chu an put ve tho ka ring club chungchang haute te kan lo soilai chuan kan mi nga te po kan thut na lampan chuan an lo phei ve me ka sangte chu thawin rina chu awapana abeng bula chuan enge mo hi avasoya rina chuan sangte hi ka va thalo kang ati a an kal zui chu ani ngal mai an handing don phei chu an sang don boxi a in me takan ni james chuan ilo ningem ka bula lo thut pa chuan ati a ning lawe ka lo te thave maya ri lo te kanom li anga ka thla don chenia ati chuan ka buzo kan om mek na in chu a han tlang sang dewa thli chu a thole vuk thin kan thut na bula medang ve te pon votan ti anyang in chung lama chuan an lut deuh pheu phewa chutia an lu tak pheu phewa chuan james anen cha balkonia chuan kan om tu chutia mit mei ven turan om tak lawa chuan james chu vui le khata kalama lo in her thutin min lo fopa atira chuan adima ma se adu tho tial keipon ka thiam ang tokin ka lo chang let vi a ma se entik lai pu in kan om na chuan midang local thut thean ni ti ka shan na in min ti hlau thong nam de tin ka mui chu ka la suna kan om na hi awala e mai midang in min lo mu thu tang ka ti chuan a kyai suka ka beng bura lo kun nain midang local ve lo na mun ka sha ti pa in ka bana min vuana min kai ngala kan om na floor chung cha chuan min chau pui ngala khuya nge min kal puya tum le ka ti lai chuan room lo om ma saber chu hong hal rokin min lu puya room kong khar chu a chung lama kal ngal ta dai ka ham hai lo tuk chuan ngati nge kal ka soi zo man lo ka mui chu du tho tak khian lo fo ban bana fo maya du tok lo a lei chu thiam tak khian han chet quality ra a ban le lam chuan ka tu khoma duma le lamin ka kor chung lama lo zen lut a du tok mai lo ka jeans lo phela tum cha chu ka mur waya ka har kok mai ani la chuan a du tho to mai si a o ma chuan thei pa to pin kanama chutia kanam charger ta ka chuan ani po chu har sati mel taka min en chungin ain da sang ve thei ta ram kan dan hi james ti in zoite in ka soi chuak ta to pa ka thok la ki ru ala dik lo engi kan dan chu min se che tin na lo dinga du ain kan kal thui donin ka sha in ngai zong ti dan na lum alo ti sapa amit ming de sar chuan min lo ena ka hlo thon ja shevek ang mai hian lausu omte ka tinamia lawang che ti pa in ka muya alo fopa ma se ka lo la tang tung in thadul ro le ti pa a alo kun nyam cha chu kan om na room pon lama tang chuan an lo ki ka james chuan min lo fu atum thawa ma se kongka chu ain ki kringa wangin tunge ni vesek ti pa chuan awa hon saka chu ti lai chuan ke kalawin toy mam zung kong khara han hong zau cha chu rina lo lang pheu mai ka zak chema engma phei chu lo mu lo ma se mi chia le mi pa room khata lawin kal nan chu en thil pui ma ti lo ma ila min ngai kho lo ngotang rina chuan mit meng ti jim san hian min lo mila chu chuan ka omati nom lo pha le zwal a dan chu siam thavatin james bula chuan thila shila an in ti boy ti a soi lai cha ka shaman james chuan omte khata khan lo umro ka zok chuk lo ka nge ati a ka lo buringot james kal riam cha chu rina chuan azui ve do ne mokati a alo la ding char nia james anen kan lo dan kha a shevek emoti mai turin min mel dan la chu apoi ka soita emoti tur hian a room em le ngal idu tak takem ati khol mai mo phok deuh hian ka lo ti a james hi idu tak takem chiang fek fok hian ati a o du e tinge min zo ka ti ban deuh chuap acha ati le deuh to pa a mel lan dan po apa ngai deuh tu
ama le buk chuan I chung ten da reng za ta nge ho tura an ti che a lo ti li a he pa hian min no pang che en tlatin ka sha dar som tinge ama en pa chuan ka ti a khi ti pa in a luwa thle zawa a thlek na lam ka han en chu sanalian dewa zan dar som pakhat li a chan ve lo pel twai to chu ka han hmu a kameng phok ngang mai ke hi dar zat in na chang ka lo shimya lo kare ti hlai pa chuan man mo de win room chu ka chwa sana in hnai lam ka pan ngal hlok hlok buk room kong ka chwa san don khan ri na kha anui lai ka wa mu man drama ngal lutuk mai eng nui za thlak ma ka soi top si lo in hnai ber chuk na kai lo na ka chuk lai chuan jamsanin kanin tok hlawa ka lo man mo lutuk chu ma ka ti ve mel viau tinge iwa man mo ve dar za thi ti pa in ka phone chu ka phur chhuaka dar za chu ka hmu a ani pon alo she thiam ve ngala nyang ka bana kain min chwa puya abai ka chuangin kanin phur ho ngala kong tlan chuan karil ru chu ai picture mai Jameson min biak na pu ka lo shimang lo kan thleng tu ania ti a ka bana dim te a alo soi det det chuan ka har chuak zoka o kan lo thleng dai to ni mu ka ti ba nak ka chuk nga sok soka ina ka lu ma chuan mutui o te moi em anui chung hian a lo ti li a nang po o ti in ka nui let ve sak in chunga ka lu chu ka chung te an lo mu vek to a mei chia ber le te ber ka ho har ber chu ka in thlashung ve reng mai ka mut ma chuan ka in bal le a khoma ka mut chuan dar som pahni a lo pel dai tu ma se karil rukam tu trun chuan min ti mu thei lo dar kar re lo te kal ta khan tle ma ka in sum zo lo man tre pani kha rina kha lo kal lo ta se enge thlengang le ti in ka ngai to atluk tluka khatiang thil kha a thleng non to tur ani lo ti in ka in fui bok cover don haya chuan ka mu hil ve thei ta chawa zing ka thau chu ka lu chu 100 khopa ka chung te pu an lo thau chuak vek tu ka pa chuan tuk thran kan ei lain ka rin ang nge in min zila ma se o ka vi ne ro amang lo kan chu e na ka ti fel sok soka ka chhani pu a lo thleng le der tu college lampan chuan kan in zui le nak naka thalia hian college week kan mang dona voina chuan house le captain in thlanna vela dona wangin class pu kan lamu mal lo art club member how chu kan practice na classroom ma min au khoma classroom ma kan thot thap no chuan rina chu loading chhuakin college week kan man na tura hian kan bai le deuh dona wangin ati lai mek chuan judi chuan do kan bo pa hian min kwai ko na enti ti college week ka chuan khastur zona ngai ti in nuiru ru pa hian ka beng bula lo soya bench nung lama kan thut tla ta wangin tu man kan tung chu an ngai ven lem lo kan zong don chiang lutuk ka lo ti veli a in tlan siak na han tel ngei la a top thlen ma in han tlu ngei la chelo deuh hian min lo pom nge se ti pa chuan ka ban a beng ngala iwa han za tak em lel judi ti in a chala chuan ka kut tangin ka vanor soka ala du tok mai lo emo in thri po hi mi pa le meichia in ti se telila ka hnonga chelo deuh le pa tok ding se thri po pa in han on le doi thinila ka on pa khan a oma va bezil pukila oi nui kur pa hian atili a ti hian a wang vak vaka engma atili ngam don chuang lo ti hi ka hre chiang mai sia mo bencha buk pha thau se chuan kan nui khur kura kan lo nui ring deu nyang chutia kan lo ni kur lai chuan fia deuh tak hian lal him omile lel rin nungi te kha ti a rinan chiang khel khola min lo au chuan kan thungil ngal ut kan han hoi chuak chu classroom a thu te mi chu kan chan do na chuan a fo deuh chat maya a za thlak dan chu za thlak chem tak ani inge ka han te ringuta in hlim don kar boka in chan don khan in lo bai puyang atti chang fak mai kan chan don chuan kan han bo mai khopa a zo na kan she box si lo ai kan tingam to box si lo chu sr kan han ti le ringuta a lo kai suk ngei zo khian a biang sumla chu an langsar em mai le ngala a tha in zo vele ka bula in lo report le mai donya ti in class chu a dismiss ngala student dang tenien kan le in po cha lawa samuel chu enge soi kan zot ta top college week ka painting competition a tel du tur student list le competition a man tur man ra lo le khom turin a ti cheu ti a soi chuan kan thu hwai mai
Masi kan klapa mi kherlo po tildu an thina wang hian tools po label renga ngai ve thina chuti lawa chuan thil har sa omwak lo alo ti le a Samuel alo thlau chu ti zia ta ka ni Judy chuan rina handen zia kha o kan student pui ani thau sia mu apalian si mengrum thei si army commander ni om takani ati chuan rin dena ka lo ti ve nga la chu ka chanu chuan alo lom khopa rin dena ti pa chuan anui pui li ang wara lunch break a James anian kanin muti lo chu house captain thanna vela abai deuh charchara kan in hule to lo kan holama chuan ka chanu bula sex le in ngai zon na a angai dan chu ka zota chu ta min chan dan zet chu o ka fia so thian ka sha Judy chuan in ngai zon chung chu pathian le mi pui ma a pum khata kan la in siam ma lo chuan eng thil po la thleng thei ania chu wangin in phalchin nei hi in ngai zon lai chuan na tha ti a soi chuan min hne khop mai mei cha phei chu kan hmangai te bula chuan kan nei zong pek kan in huam thin ma se engma hi nu pa in siam ma lo chu achang lo ka ti tu kha mi pa pon min hmangai tak zita ni chuan kan du thanna min za sak tura ka ngai pathian in min zom ma hian mishing hi chu kan man mo lo to khe in zom na kan lo siam le zong thin chu wangim nu pa in chen le fa sha ti an tam pha a ti a soi le phei chuan min hne lu tuk chu isoi zong kha ti sar ta prina ni tina hak mai ka du ka lo ti a ka thu tak ve nien i lo ti hau zo vek ti in ka hnunga chuan a beng le ok to ke chuan atu soi kha tha ka ti lu tuka ka pompui lu tuk ti lan na na soi ka ni reng sia kong tlanin kan ngai dan te soin kan ti tlana anwam phian mai zana ka motor chu number hlanga tang hian lalhim om painting supplies leina tur paisa chu ka bula in lo lam don nya ti hi ka dunga tunge le ti ka tum zeta ka minga lam dana tang chuan kan rin dena ti ka she thei ngal anni lo het yangin tu man ka ming pumin min au fok ngai lo reng ka sin to pa ka dale ngala ma se kol ka dong chun jom hello le lam tang chuan alo ti a tim deuh takin ani ka chan ni I mu em message kha mu e tinge engmai soi lo awa han khir reuh tak ka mu lom next chuan sin ringo to so ang che a mu lo lama ka lo ner sok mai va han in la thu tak zoi te hian ka ti a ma se alo she pathawan yang engmo ati hu mai ka ti ngai na she lo ama ka hlau to si chu kan in biak na ka mit tom ngal maka engma phei chu message alo soi chun zom du chang lawa a ming chu rin dena ti in ka save ta thawa amak ngot mai James a chan dang te nen chuan kan in po to in min fiam ve pe em a kan rin dena ve hi chu kan om ho ve changa min be ngai lo mai po ni lawin art club a phei chuan in shangai lo ang mak kan ni min po a sha nyang chu ti in ka be ma sabi ngai lo James chu house captain ta nan thlanga boy ve thei takani fal na hun po kan nei mang lo lan cha hian kan ji na thil kan ei dun le zewa chu lo chu kan in mukhat khop mai zinga le class bana hian basketball and practice china Judy nen kan in zui chut zel painting competition a tel tum po rin ai taken an chanhema tel do tur chu art club in classroom kan man na aming lo the lut mai turin kan ti a Judy nen chuan roma kan deuh chut ani mai student chen khat message lawin report mai an lain mi pa chen khat rem changa lo la a min biak phet tu man le zeu chen keila message char pe lo chi ka lo ni bok nen anin lek zel chutia kan bai ya kan bai ma pap lai chuan kan class mi pa ti hian ka bel pa nen kan le in ngai zon lo min lo zo an ching rewa a chan ka han zo chuan kan senior mi moi zwali nen anin zuina sat thu min shila atira chuan ka ril ronel tok chu James a chwa changal mai ka du a ma se kan don lain ka zot ta zo James a chuan zwalte chu assistant na an thlangalom ka lo la shil na chingi ati sam eta ke po hi ama ka du lu to ka wang hian ka thiek thu ti alo chele tu ril rozau po cham mangai a assistant tania an bai don nen ka lo ti to khuma ka lo ring hlel ve chen chuan a ha ka ti zwal mai mayang ti in ka in fui le chen in rin ni chuna chuan Judy nen art supplies le turin kan chhuaka mun khata le zo vek tura kan in ngai kha dor pakhata alo kim vek lawa kan kalkwal na sa khopa kan in khai bor na sa mai si khwa alum buk nen
bazara chep si chu kan chau to khop mai kan ke te chu a kham them thum mai bu engpo ni se thil ei photang ti a judi in alo soi po chu ka chang pe to lo lu ka buk khum ringota restaurant kan mo masak bera chuan in khai bor tun chungin kan luta restaurant chunga kan lut chu ka mi mu tum lo deuh pahnih ka va mu a James heta enei ti pa in an table lampan chuan ka kal phei ve ngala moi zwali nen kheran la ni le ngal nang ni heta mu ti in James a chuan phok fe han min lo ena ma se a in siam thale ngal wat basketball in practice donin ti sia ama in rang chung chuan ka ti a o hei in khel huna man tur ointment le nga ya thadeu hian moi zwali jok chuan a lo ti a ka zo che mi ka ti trep ani anui dan te chu alem ka ti rewa moi zwali hi kan senior ania ma se James te nen an subject la kain ang ama hi sang vak lo ani a ke ai na toy deu mit meng lian lam le moi sin lam ani a angawa asam ati sin hlarbuk ma se angau ngau ne na in noi be zek zel o ani chu ma se engma min shil lawa ti in James azok chu ka ena kalunga oi cha lo nia alo ngai thut sia kan lei tur ang kan lei zo huna practice turin ka kal tlangang ti pa in moi de win min nuya anui moi le pek veu mai ma se kan class mi pa hawin kabula an lo sei to te ka ngai twa le chuan moi zwali nen ka ring hlel le zwal tlat kan kal kwal ship na a ka lo ha ve buk nen ka mela po kalung oi lo zialan chwa ka ring ma se pui po ka ti lo he nu ne na an chwa khi ka thiek ti sha se ka du kan lo ei zo to sia kan kal ngal me do na mi ti in moi zwali chuan James chu no ta kamil pa in zo ta a shilani ma zo chu ringot po chuan ka thina tirim zwal lo vakalla omte hi kan belo kang James chuan lo ti a nia kal nal nal ro se iwa ha mil ve ti in James chuan min en chi khle a min nui suk bok min nui tlon jaw hian ka sha tinge engmai lo soi lo bazara min kalpui turin ka som chi a ka practice do ni ti wangin judi man lo chung chung ka chwa puya nangla moi zwali elo kalpui le dai sia engin omzia hi ka ti deuh hlaka zwalti nen kanin kara engma om lo ka ti to kha practice chora ka kal kha min lo kol thuta ka kalpui mai chawalom ti in min changa ma se a in cheidan ka han en chu tumlok sa a chwa khi a angma jok short sleeve wara ha a ke kordum kho kho le ejia bun bok ti khan mo practice na akali tum ka ti lui venga ta o ti ina in cheidan chu ena chong tuma ang zaw chu moi zwali chu lo lut le in James kan tai mai dun man mo mel ta khian alo ti a omti kan kal mai dun a sin lakin na ka lo ko lang che kan soi thadon nya min thlem ti ti deuh hian na ti a lu ka lo buk khum ta ka chuan po na anin zui chuak chu ani ngal mai ni e tuna kan omna hmuna hi chuan soi ve ka rem lawa chu wanga nya ka kaltir ma se khanu khazui lo tu chuan karil ru hian na du an chuak lai chu ka en zui renga po nan chwa thlengin moi zwali chuan min lo nui deuh tlat hian ka sha judi chuan local ti thu photang ati a kha tu hi in photi ati le chuan tui chu la in ka in ngal khol khol ka taksa chu ala dai the thei chuang lo ka ha wang po ni to lawin ka thin rim na wanga ni zo karing ka sa up mai judi bok chuan lel moi zwali men dan ker kur kha amit mu kha thlo chwa ti ra to me moni ka lo ti man ti in tui chu a in chhun zom da ya moi zwali nen kan in mil rum lai ka hre si lawa an lo in mil mane moni o ti a ka ngai to lai chuan pon a chwa lai khan ka va ena in biak lai khan a lo meng pong thlara lom James bula khan a o ti kha ti sin vela chul lo lutuk a lo ti a ni chin khan kong ka lam kha ka hnung chon dei sia ka lo mu ve lo anyang James apo chu iring em a en thak deuh chu angai ani a ti le hlar hlara kan ei tur cha a lo thlen te chuan karila cham ve nin ka thil ei chak na bo zo vek James an min lo bia khun chu ka chang char char ni berin ka sha ka phone chu ka check deuh chena ma se a message sengma ka dung lo ka chanu chuan ka omdan chu a she thiam anyang a eng lam zong in thlir tum sham sham phot ro o in bia khuna po thadewin soi filin tum don nya tho tak deuh hian ati a kan bo rak chuan zirviau se chuan a in la tho tak lu tuk chu ka nui pui le war warang mole ma se in soi fa na thata ka nei lawa
alo kop che ni ve chuan kana sang chu o lel moi zwa le phei kha chu a mel ringot po khan ka poya soi alo ti le a Judy hi chu ka chanu ni lawang ti ka hlau thin chumi taya chuan James chuan min lo kol ta renga ka omte hi ala thinri bem o alo ti ma saber ka thinri mami ti in ka chang bul hle ti kha nang chu om lo la lo she thiam sham ro ka tum lok wanga kalpui po ka nilawa ka sui ang kha ni mai a mingin captain te kalo ni ve a kan bai zia po isha a week zwa chuan ka dwat chu tang che ati chuan James ani wange athu soi chu ka oi le vek tu ma se ka wa mu dun khan anin hwat lo mel lo to ka min ti thinrim tla talum ani le khatyang khan mi padang nen shil lok lo che in lo chhuak ta ila ilom ve thawangem ka ti chuan khate chu zwalde khan aril tram thu soya thil ei pui lap kha chu kata na moi hlinem inga tinge mok zwalte po chu ati chen le ka ngoi reng ta ka chuan mei chatam tak po ma se omte karil ru le thinlunga nangma ba ki omlo alo ti fia faka chople chil hian kadam vek main ka sha ka du zia che sha ti ro ti in ka zota ke pon ka du zia che sha ti ro mel thanu alo ti le ta ya in hau lai lai chuan ka lai vel muli ka ring thei ti mai che anya chu wang chuan ring tlakin omro o ka ti ta nge nge a ita ka ni hi min ring ro alo ti le a aduna chuan tong ka ma thiam khop mai chadewin kanin biak chun zom le a kan han in bezo chu ka lo du man to zia ka che chuak ka ring tokin du reng chunga ka lo rin ngam tok lo zia te lo in soi fia lo in chen lo soi chuak ta jok se engtin nge ko omang ti thlengin ka ngai to a atu ka tang chuan college a bai hlia chen ma se AMAH in min ngai sakna atilang tam zoka anuam ka ti thin khop mai moi zoli la chuan bedroom a kanin to in I thik thui pe chevi ang reng bok sia mo min kalpil pa hian ati deuh khera wat ena po ke en to lo James saber kata na arin om tlat chuan ka lo thik ve vak khan ka in ti shom mai mai ani hun chu akal ve zela ui khun alo thleng le chep to rina po house captain ve thawani wangin a boy ve theilu to ka painting competition atel tur ming chu art club classroom arina om lai chuan va submit turin ka vakala teacher thutna a alo thu a kal nain paper ka ken chu a thutna bul do kana chuan ka zuk da a ka paper da chu thlek vung vung chungin tinge iminga tel velo alo ti heu mai keima himo nangma alo tunge midang ve classroom a hian atile khera keima chawin ka kala athu soipo ka she vereng thil min zo chu oi omlo ka ti lutuk wanga zot ka ni reng sia al lutuk mai til lo mayang til turan tam thau sia ka ti le chuan til ve shim shim ro ti pa in ka ming chu pe para a han zia ka na lem zia ka thiam lo zai she veringa ka zak ka du lo moi ti por pa nang nang chuan ka han ti a thiam lo deuh dewan tam hian a tinuam an ti le khera ka run to ka tling khop mai khoi mo paper khalo lati ka tel pe lo ka ti kha ka ti chuan paper chu la in ading khong hala ading mai mai po a ka chen lo te lul nen a han keng sang zoya ilak thei chuan le ati du lek chau I over e mai khoi mel room shep pa ka ti po chuan an dewi nei ban na khai kang reng chunga lo ti chuan mishing ka ang khoi lo la ro ti pa chuan ka thei to pin ka zuang via ma se ban phalo tak ka ni bonsai alo ti chuan ka sa ta phat tu akia chuan thei pa to pin ka chuya an lutuk ti pa in anui du lek chawa kaning to lutuk chu abulate bula chuan lonin abana paper chula katuma chu veli alo che ve phuta keila ka paper ban tum kha ka lo om mor to si ka kera piala chhuata ka tlutur chu ka ma arina lo om chu ka bo ropa chhuata chuan ka del thlurop mai kan mai le mai chu in silo chau hian kan lo in hnaya azia lo tak tak ani ka ham hai lo ta kanin en deuh thlok thloka a hnu dewa chuan nilenga min boi tumami ti a alo tong chwa ma sakta ka chuan ka in bing kang hala ban lo pui ka kor chu beng sok sok pa in ana em ka tin noi noi bonsai dil chu alo rit ve thawani kha ati sam eta I thiam lo ani kha o ka ti le ram bonsai ang tur khopin ka toy em lo bok o ka ti le chuan alo kai suka abyang su malo khwar le det tu ka kaldon ti in rang takin room chu ka chwa sana washroom lam ka pan ngal zata
ka kut pha chu ka lung phuzo na chuan ka da kha pa ne na chang taka kan in mel lai khan ka thin kha a phorang lu tuka tuna po hian kala mu mal lo ke hi enge mu ka omja le ka tiril ru neu newa chu ti lai tak chuan me chi than ka thi washroom atang chuan an lo ti lut bor bora rina kha science department ami kha basketball a khel ve don kha ka en chak to e pakhat chuan a lo ti a chhanu pakhat jok chuan chu lom amin mai siamo nileng pon in khel lai ke en peyang ati ve thunga karil ro chuan kan vai hian kan a tu ani hi ka ti no ui kan han chan chu judi nian kan lo auring thei khop maya rin den a chuan le samin lo te lawangin painting competition a ka til nge nge ngai pha don buka painting zo huna chuan kan break dona chuta chuan James anian art club classroom kan man thin na a in mu kan tuma kan zo ma chu classroom a min lo nga atum thomin shila du hun huna submit theilo chuan ka rei dona nya o ti a ka shilpo chuan min lo nga du zok thu soi tlata chu chuan karil ru ti man mu painting competition chu college hall a nei turani wangin kan kal khom thema hall chung kan lu chu kan rin den a po a lo thu ve kwaw mai kan meta in tong cha chu ka han mil rum le ringota kan topic chu things that make you happy ti hi ani a ka ngei nat em le ka e pianga min ti hlim sur chin karil ru alo lang ma saber le thei ti sang tam tak chu thiam lo hian ka zia ka man mo le buk ka zo ma le James anian kanin komrei thei ani mai ka han siam zo chu ke ma po ka nui top sir thlum te sir te don fo te apple te le adang tam tak te hi te tak te in ka ziak trawa no panglem ziak ang mai ani ka man mo buka ka va submit ma saber min veng tu po chuan ka lem zia chu enin anui deuh suk mai ka zak vereng ma se ka bek chu la in rang takin classroom lam ka pan ngala ka chwa lam chuan kong khar bula churi na chuan mitmeng te zim sun hian min lo mela le chwa khum zawin hall chu ka chwa sang ngala classroom hi college building chung bera omin asir bera oma classroom chu a omna afal dewo wangin student dangan local ngai lo corridor a chuan thom dim tak chungin ka pheya James chu va thon deuh thut ka tum wangani submit ma kha an lo phal le sia ka zo ma tingo tang chu ka man mo lwa ta wanga ka lem zia ngai to chung chuan ka khithu a James ka shil ve anga an ria za ve ngotang classroom ka lo ma chuan alo om to lo en ma sak tumin classroom tuk ver chana chang chuan ka han bi thla a ka en kwal den dena ka reile ka thilwa mu chu ka thina ton ngal up a ka bianga sangal hut ka tha ti chu a khur deuh ti tamaya chi chang theilawin moi zwali James samal chunga thu chunga do tho ta kanin for blai chu ngoi reng hian ka thlir mol to ka ke som vek mai hian ka sha na le chuang tur po ka om to lo ka mi tui chuan ka kho mu chu ati fia lo tiala ka thin rim lu tuk classroom kong khar handle wana lu ka tum chu tu emo hian ka bana lo wanin min kal sun pui hlokloka ka mi tui wang chuan ka kho mu a phe vek bok si tu in nge min kai ti po ka shelo ka zui mol ve to pa college rooftop lam kan pan ti chu stepa min chau puya wang chuan ka she thei ka ban a chil lo na lam chuan ka mi tui chu ka shofaya ka han en chiang chu rina alo ni ka ban chu ka thing thanoka rina po chuan alo thla ve mai boka min lo zui ro engwangin mo room taka en pa chuan ka ti a ka she thiam lo ka thin rim na shik thak na tur hi ka zunga ni ber in beng dai ngai ti in college rooftop lampan chuan min chau pui hlokloka aban tha a chaksi min kai ang chuan ka zui mol le topa rooftop kan thleng cha chu chulai mun chu asangin thli atama anuam phian ma se tuna chuan engma hian karil ru an la peng theilo classroom ali de tura ka in her chu min lo chelin in beng dai photla ka thang che ti in min chel na chu ati hnet sota lo in ro su ti a chuk le ka tum chu i chuk du pon tap zo photla in ring tok takin ma chon jok ro alo ti le chuan ka chelai chu ka top chata kal tum na ka nei tu lo ka in thla dula hun re lo te chung chu ka kun taringa ka ma chuan engtik lai ngi rina alo om man ka shelo net tak hian a om se chat in min kwa beta chu chuan karil ru nau kai chuakin za po ka soi thei to lo a re meu chuan ka tap chuaka chu ti chung zong chu alo ngoi reng minute re lo te hnuwa chuan ka tap bang ve ta
ka shat na te po chu alo phim tel tela keila chu rina oma ka lo la be char char zui ka in la sang vata ka zak boxi ka lom thau boxi chu ka thatu ka ti tham cha ka amit meng soi thiam har deuh hian min lo mela amit menga chuan na twar ve te pu a angzuk I thato tak tak mo alo ti le chuan o ka kal to don ania ka ti ba na ka kalpui du em ati chuan ka nuya za lek lek ka o te pu ani du mel zo ka lom le lu thing pa chuan ka nui deuh saka ke ma in ka ma chon theyang ka ti a rin chuan min chan nan alu bu zo kong khar lam chu ka pana stepa ka pen zaw to chu hoile tin rina ka lom lu tuk o ka vati li a lua bu ve ngut mai ka ril ru chu ka siam fela atil lowin ka hlim le tak tak theyang em chu ka shelo ma se James chu ka chen nge yang classroom lampan chuan ka pian hlok hloka kong khar chu ka nam pop bok classroom a chuan James le lalmoi zwali te chu an lo la om du na ma se pa ngai deuh hian bencha in thlat ve deuhin an lo thu a ka valu deuh thut chu James chuan amakati hmel deuh ma se a hmel siam changhala moi zwali chuan min lo nui dewa an om don lai po kha vakal chelila alom jok ton ti tuna min mel dana hian ka hre chiang tu James chuan omte iwazo ma le CV an lam ka pan lai mek chuan lo ti a hei zwalte hian min lo nga pui chi a thil bai pui tur kan nei pa thausia ati chun zom le ngala an bul ka vathleng cha chu moi zwal lo wa chhuak ti ka ti ngala hok deuh hian min lo en ve ve a engmo moi zwali chuan the pa to pa min mil rum chung hian alo ti vin hlara room atang hian chhuak ro James anian in biak kan ngai ti in ke po chu ka vin to khop mai nung chang moi wa han she lo ve a ala ti ve zuya lal moi zwali chu to na hian ke thluka nek chur churania ka chak ni chu tiang bokin James apo a maya hian beng lo turin kala in sum tram tram o a tha e om ve lo lo la a thang vanal jam engti ka tangin nge min lo kop ti in James jok chu ka mela I thiek tu cheli tu khi chu anin om ma to ani a lo ti zo ka ni chu ka thin jim lu tuk chu ka puak dar lo chau thil dang soi lo khan ka zo na che kha chang ro a awin ka awani ber to ka movek minute re lo te kal ta in lo om dan kha kong eng ke ma ka ring chi a he tiang hian mo min chan let ka tha a khur le tu ma se ka mit tu ro anni ma hian ka titlangai lawang James chu a tho hala re lo te chung chu kan ngoi reng no pangchi anga in ngai zon ang kha kaning chu tho chu James hian na changa ka shat le ma sak ber ani mo ti bakin ka chang theilo ka zaka adu ang pe theilo le nin om mai ka ni ti chu tun lok atu soi toi te kha MMC khan ati chiang no pang om renga pe to lo ti na ni chu ka beng bulalel moi zwali na lo ti chuan ka insum man to lo a maya ka thei to pana hian ka beng thle soka a tre thot mai lal him om inge shat le ti pa in James chuan min nam soka ka hnunga bench lo om chu ka bo rop ke hi James ka shat chin kha he pa hi ani siamu kanuna chang hian kalbo ngal ro miten om pa in chenang arap thak ti ta ka mel chung chuan ka ti a thalom a lo ti James po a thin jim to hle he tianga thin jim hi kala shelo tuna lala hian kalbo ngal ro mitti parul chun chung chuan ka ti a lalmoi zwale biang dom reng chu adara chelpa in adin puya a tho hal bok heng zong zong hi idu thlan na vekani hi ti in classroom chu an chwa sana ka thin zon chu atot up ka tho ka sak boka chap bur bur theila azya de uzong mai thei ma se ka tho ipik tul tula ko om dan chu adik don lo ka sha to wangin ka chan nu ka kol to pa ka kol la chang re lo tia chuan classroom chu lo thleng ve a ke po chu ka pa ngai ve deuh tu mati nga ting hi ti pa in min an kwal dan dana ke chuan ka lo kwa ngal top thung chap bur bur roi tho sut mayang ti pa chuan ka sam chu dim takin a chula ka chap le tange nge chutia ka han chap chu ka tot lu tok po zia dewa engei chunga thleng min lo kol khani o kha dik box silawa I tho a he mo ka ti mana lom ti pa in ka sam chu min lo chol mam saka judi bula chuan thil engkim chu ka shil veka a thin jim lu tuk chu James mu nga la tum tamaya kan han in khab le ri ka rin dan reng ani ti te zong moi zwale mai mai chu
Inik zuk lo ani chu ti te James chu karin angani lo ami za lo chip emai nang aya cha hi e khuveli shu chuak ma se mule to chuang lawang ti te in a in soi thin rima a soi zong te chuan a mai te chu a tai hlara classroom a chuan a te le thuak thin college a chuan James ate ka hmudu nang ti ka hlau wangin ka chanu chuan dam lo anga min soin kan pahni in kan ho ma a ka chung te an lo om lo wangin ka chanu chuan min om pui ve reng James chung chang chu soi to lovin movie kan ena tlaya chuan ka chung te an lo ho ta ka chuan min ho san ve ta a tlaya tang chuan e relin ka buaya engma ka ngai to man lo chu ka e lai chuan ka mai chu a lo bui deuh nge ni ka chung ten ka dam lo emo an lo ti a sport boruak ka zo lo wang te ringotin ka changa film khur turin min chang hal buk zanre ya chuan ka ril ru ko min ka in ngai to tluk luka akuma kum hial kan lo in zui ve to a engti ka tang khal nge kanin ka ra khia lo om chan le ti ka ngai to a lelhim om ti tak zata eril ru le thinglung zong zunga i du chung po a alung oi zo ve lo ani chuan atan imit tui kha siang do su ti ten keima le keima chu ka in fui ve a ma se engma so thelo ka mit tui la chu a lo tle thin chu zan chuan ka chap mu hi la ni bera ka tho chuan ka lu rit bur mai college kal phei chu ka ho phur khopa judi chu a in pe ma sak zo ka wangin ka in siam lain min lo nga ka min ngai to book si min hniam da na thiam vak book si lo an mu a ril runa zo kang khan lang do me so I tra chu apiang in wen shilla washroom ka kalpui zel don chenya a han tingota alom om thina nya ka chap to don hleinim nimin kha chu min thong lu to ka chu wang nyang ka ti chuan na ka thinarim tharli veila chuan o ti pa in a chek tlak tlaka boruak te chu a han hnek level ka insum zo lo chu ka nui tut tut to judia chang hian chan thane hlut ja ka shat non phareng mai ani he